I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Tuna kan hlangai thlak zo chi taka kha hlalar tak ni in ihriat hnu ani nge yang ma se mi then khat chuan he hla Phena Thawnthu Ngaihnawm tak in phung ro ero hi chu kan threlar lem lo mai theya alo pian chhuah dan hrechiang tu te chu he hla hian avela an hnuk aul fo mai a Phena hian mi pakhat chanchin Ngaihnawm taka oma tun tuma chuan kan la hriat ngai vak lo he hla Isua Rinawm Taka Zui ka tumta ti hlalo pian chhuah dan hi kan lu chil don ani kumza somnga velkalta khan wels rama chuan harna ro pui tak ka thlenga chu harna chuan ala hrawe ngai lo te hne na chanchin tha Isua chanchin pondar konga thahnem ngai na lama wels ko rante chu ke pen tirin khovel hun sang sanga missionary an tir chuak chur chura chuti lai kum zabi som pakona bullama chuan harna lo thleng chuan wels missionary te chu India ram mar chakila po aron tir thleng ta hialani missionary te lo thlen ma kum sang khajariat bor chowa hian India ram mar chak zong zong deuh thaw chu Assam ram chung alani fai deuh veka chunglai hun zong zong chu chanchin tha eng thlen phak lo na ram thim vek alani ngocha pui pui holvel kara chuan tribal nam sang sang tam takan oma anni hian ma nia ro in relin an cheng sang thlia hloma anni ho hi mina jong poina an po ve ngam lo milulak ching tual tha mang tia an hriat larte anni an vai mai hian namkol sin le indo reng mai anni a ma se chanchin tha an lo hriat hnu chuan Kristiante hla zianga ro pui berpol Isua Rinawm Taka Zui ka tumta ti hlalo pian chuan mun alo ni ve ta thung ani khati laya Assam ram chunga tribal nam tam tak te zinga khan garon tam manong ve a lal nein an mani in ro an rel thin chung garon nam ho ne na chanchin tha ril tur chuan American Baptist Mission chuan missionary an ron tira ma se an rong bol na chuan ma ason mo hle a chanchin tha chu an zinga atlana em lem lo Isua Zui tura in pe po an pung hlei theilo ani chuti mek lai chuan tung khat chu garu pa pakhat noksenga anti chu missionary te chuan Isua pum turin an min thei ta hlo maya ama chok ni lovin anu puile afa pa pani tenen an chung koin Kristiante anin peta ani noksenga Kristiante a in pek nu chuan missionary te tan po chulai huna rong bol na chu a ol sam ta hle a nasa takin chanchin thril na chuan ma ason pui ani ma se anlal chuan thu thang alo hrewe a athin arim hle mai a khole tuite zong zong chu a ko khoma noksang ate chung ko po chu a ko telve a kho ami zong zong te ma chuan Isua arina phatsan tur chuan atita ani lo chuan anti hlum hal tur thu a hril boka ma se noksenga chuan Isua Rinawm Taka Zui ka tum to ani ti bakin a chang lo chutia arina phatsan le tura amin thei tak si lowa chuan lal chuan afa te pahni chu ti hlum hal turin thu apeta a afa pani chun pahni te chu thalin an kaplum ta ngalani afa te rong chu tuala chuan an zala ti chuan lal chuan noksenga chu zona azot le ta ifa te chan to a tuna chuan Isua chu i phatsan thei to ngem le an ti a ani lo chuan inu pui po hi kan ti hlum ve ngalang ti in avo ta cher mai ani ma se Isua ring tu noksenga chuan tu man min ron zui ve don lo po ni sela Isua chu ka zui zel don ani alati ta cheu mai annal pa chuan anu pui chu ti hlum ngal turin thu ape chhun zoma afate an tha sak nu loka chuan anu pui po chu thalin an kaplum vele tangal ani annal pa chuan noksenga hne na chuan tuna chuan atop nan voi khat che hunrem chang ka peleang che irin na chu phatsan la inun na ka zo sakang che ti in ma se chu thi na lui kor ruam atang chuan chu pa chuan mi te hriat reng to tur thu aron cham chuaka ka hmalama cross oma ka hnunglama khovel hoi kirle thei kani to lo ti in chu vele chuan thalin anon kap ta ngala athi chhun zom ve ta ngala ni The world behind me, the cross before me, no turning back, no turning back, no turning back, no turning back.
ma se a thina hian a chanchin ala to mailo noksena thina chuan thilmak tak aron thlena anlalpa a thina tura thupe tu ngai chu aril ru ti nemin awm tatlat mai anlalpa chuan aril ruin thil tam taka ngai tu a noksena kha thina ko tlanga po engtin nge a hoisen em rang thei ti te chu chhut zui zelin ramdang dayami a hmu po an la hmu ngai lo ta na thingam hial khopa an rin omna chu makati hle a an chung korin na phena chuan ti chak tu engemaw kan hmu thiam ve lo a om ni in angai tu ta a atopa phei chuan anlal chuan keipoin churin na chu enge ani chia ka chiang ve du ani ati ta hiala Isua zui turin ain pe ve ta ani keipoin Isua chu karing ve ta ati chu akhomi puite chuan an lo hriatin mak an ti hle a anlal berin Isua zui ta ka chuan an khopum chuan lalle chandam tu atan Isua an lo ring ve ta ani mi ten min phat san ma se ka zui yang mi ten min phat san ma se ka zui yang mi ten min phat san ma se ka zui yang ka hui ki lo ka hui ki lo noksenate chung komartar na khan ra duom a chhuah a thlonin an thisen aluang lo hunakala garon nampa noksena thi ma a atongkam hnung ber chuan hlathatak mai aron pian chotir ta a chu tuna kan chui zui mek Isua Rinawm Taka Zui ka tumta Tih Hla hi ani noksena thu soiro puile ril ru hne tak chu Indian missionary mingthang Sadhu Sundar Singh chuan hla a chantirin American hymn editor William Jensen Reynolds chuan Kristiante pathian Fakna hla ursun him huanga laklu ani theinan arrangement alo siam thale a voin thlangin lalar tak alo ni chhota zel ani hi khasirama papakhat rina a adin he tlat na chuan hla mangin voin thlang hian khovel puma Isua zui tu te thinlunga fuina thu ala soi chun zom tareng ani ole kan video te milo en sak wangin lom thu kan soya tum anga kan thei ani chuan pathian ni tin hian Sunday special episode ti chuakin pathian thulam hoi Bihchianna video engemaw kan ron nei thin dona kan channel te milo thlir sak zel turin kan ngen cheu ani